Ramdang ang thawin Chinese po hian urban legends tam takan Navy ramdang urban legends ain alanga inom zok le ngal tunchuma po Chinese urban legends lo omle rapom tak tak te kan ngai thale donani ama sabera tan chuan Lotus Pond manda hian nula le tlangwal in ngai zong hian tlan bautumin zanlaya Lotus dil bula in mu anin tiama nula chuan a bial pa chu zanlai pel rak thlengin anga ka aron lang thei si lo amang ang chuan awazong ta topa ti chuan nula dang ne na anom dun lai chu va mu in a bial pa chuan ari nom lo san ti a she chhuaka a thil sha chhuwa awanga a thin lung le rel runa lutuk chu Lotus dil chhunga chuan a zuang luta atla hlumani he Lotus dil bula hian in ngai zong an kalani chuan dil chunga chang hian meichhia halo in lana ami pa zok chu an minga kawin tui chunga chuan a hnuk luta an tla hlum ve thin ani anti Lotus dil bula shim shim meichhia iminga a kau che ni chuan shiat lo deremo tlan chiat vata fin thak don ti na ni chu vaikhat po he Lotus dila hian in ngai zong tho in mu an tuma ami pa zok chu va thleng masa in a bial nu zo lo nga ka tui chunga jang chuan o hian zanlaya in mu kanin tiam ani lom ni ti aron bia in ani chuan chu tiang kanin tiam lo ti na changa chu vele tui chunga jang chuan kutdang le sei tak ron chakin tui chunga chuan a hnuk lut dai ani anti adot le tan chuan Single Braid Road China hian university hual chhuwa ka kong kala oma chu Single Braid Road ti na mingan wa achan chu he konga hian university zirlai tam takin meiche pakhat sampiar tha kalkwal hi zana an mu thina he tha ashan chan chu mana khan meiche pakhat hi mainland atangin Hong Kong a lu ru katuma dan lo anga lu tani wangin a hlau thong le abial pa ne na kalan ni a relan chuan lai chuan police pakhat hi passport check turin aron lut thuda a hlau thong lutuk ti ngai na shelo chu rela changa zon thlak chu thabera a shata wangin a zuang thla a ma se asam phiar sei tak chu tukver frame a chuan ata na wangin aluvun chu a in hi khloka a mai vun point hi tel Single Braid Road antia takhian a zuang thla a thita ngalani atuka arwang hi charani a kalpuya bialpa chuan ngai sak zui lavin a bibo ngal dai bok hemi nu hian university zirlai mi pakhat hi he konga hian akala meiche pakhat samphiar chu mu in akawa ma se chunu chona chang lo biak tumin man mo takin apana anunga chona vakhoya chunu chu ron hoile tin mela nei mi alo abau zui ngal dai boka voi tam tak mo ani ma se mi pa chein an mu thin ani anti Mongolian dead worm anti hi thil nung hlau om tak ni in gobi thalera an cheng thin ni in an soya metar ni a changa metar nga vel thenga se an ni a patling ban tia zet an ni bok atur hi a hlau om em maya alandana chuan rila ang hiala atur hi a phu in a phu chuak thei ni in an soibok atur voi khat ka chhuari got po hian sakorle sanghong sei hial po atilum thei ani adot le tan chuan office building sang Shenzhen Shanian building anti hi a oma he office an nathok thin hlotling thei reng lo thito te thla in he building hi a chen chil tlat ni in an soi andam lai in thil ti swalemo an office ming chian na an pu thin te an ni rin ani an shan dana neblo ema wangin michen khat chuan cultural evolution hun laya anti hlumte thla ani an ring boka achan chu cultural evolution hun lai khan he building hi mi ti hlumna munata na an man thin wangani an romalo din chwa le chantira he thlasang umbo tur hian thlasang lama mithiam te po an roi hiala an boy ve map pha ani ome he building hi sakchat ni in michen kha chuan thlasang lama mithiam te thuron la in ramhoi ti lom nan bati shape in an sa ani in an soi adot le tan chuan Shanghai Dragon Pillar
China Expressway a cross-section a pillar ban pui lian pui a oma he pillar hi dragon pakolem mga chaini in dragon pillar ti in an soi china he ban pui hian thon thumak takanei he kong an siam don khan ban pui phun na tur chu an layanga ya ma se enge mowangin an lai lei thei me ulawa boina an tok zel chinfil dang kong jong turin feng shui master te an roi china ti ngai na an shebi boxi lo atopa puithiam pakhat jade buddha temple ami chu an kawa puithiam chuan uluk taka zir chan nuwa le in thoi na neu newa nei nuwa chu ban pui chu dragon pakolema cheimoi turin thu arona achan chu an ban pui laina chu an kho pui veng him tu guardian dragon chol hadam na munani awangani banpuya dragon lem chuan ti randrem ti tak nuwa engma boina omlavin tluang takin an sajauta ani adotlia chuan sipai baudan mak kumsang khajakwa somthum pakwa Japan ram le China anin halai khan Nanjing tlanga inkul sipai sangthum vel lai chensia lawin an bau mak maya Colonel Li Fusonan leilo veng him tura atirte anni a ma se jing han thau chuan yang zeluya asipai tirten in biak po na reng reng engma an chan theilo thu chu adonga an kalna mun an han enfia chuan an bung rwa le an ral thuam po alo om thapa an silai te po lot sa inan da nge ya ma se amishing chu pakhat ma mu tur an lo om lo mai ni lavin an nu tak nyal po mu tur om lawa tung thleng hian tu ma mu an ni to lawa chen khat chuan alien in an labo ani an ring adotlia chuan bas nu nung ber kumsang khajakwa somkwa panga November ni sompali khan thlipui le ro na satakina thoka chuti lai chuan papakhat hi Beijing Fragan Hill lampan bas nu nung bera chuanga bas chu thui vaklo atlan mantia papani hian an lo phardinga an lo omna chu bas ten ni lo ma se bas nu nung berani to wangin driver chuan a din sakta a mi papani emo anti kha bas chung an ron lu chuan pathum jok an lo ni a pakhat chu pani te chuan an dara an bat man lai thuam Qing Dynasty hun laya an thuamang kha anin bel an mai chu avar em maya bas sunga chuang ve de chu tu ma an belo an tlan thui zela atopa chuan mi pamak tak pathum tele atira chuang papakhat le pitar chan chuang to a chuta pitar chuan atira chuang pa pakhat kha apar ruwa puin boina asiam chiama basa changa chuka police station lamkal pui turin anur chiama chupa po chuan boina om ai chuan ti in apan ve mai mase an chukna chuan police station a om reng reng lawa bas nu nung berani to boxia wang chuan chupa chu athin rim hle a pitar chu hau she pathum mase pitar chuan thilom ja chu shil fe in papathum ron lu te khan ke an nei lo ti alo mukara an pani chia chuang anom to ta ka chuan khatiang khan boina siamin shrai chwa dan kong alo ngai to azok hi alo ni a khang papathum te kha ramhoi ani chuan pitar te hian a chan chuak ti na ni chu mase bus driver kha hengtin nge om ve ta kang atu ka chuan bus chu tui chunga an mu a bus driver wang le papakhat tu ti shed la ruang chu an charani adotlia chuan room 111 electrical engineering zirlai no pang pakhat hian a dorm room 111 chunga huna zin tumin experiment a boy pui chiama copper wire manga inphuarin alarm clock le battery tenen engtin tin mo a in thlun zom kwala a room me chuan amu hi lamoti in adi boy du lem lawa ma se ni aliam le nuwa a omdan danglam mi alawa wangin a room me chuan a enfi a alo thireng dia she chuakta ani ti chuan ale khan hu chhia chu a mu chuaka kalau kir le watang ti alo ziak adotlia chuan kutzung te tlangwal pakhat hian an university atanga a hona konga parka mecheno pangpi pu waila hi a mu a zandanga po a mu photo ania wangin hemi chum hi chuan biak nge rilruka
a thian te bula po he hmeichhia a hmuh zia dan chanchin hi a hrilh tawh a chanchin hriat chian chu an chak ve hlawm hle chu hmeichhe lan dan chu an zawta a lan dan a sawi chuan a thian te chuan zirtir tu pakhat fanu motorin a sut awanga boral ta nen anin an duh hmel an ti viau tichuan a thian te chuan zirtir tu fanu chuan accident a khan a kut tanga chan ti an hrila chu thir hrang chung chuan hmeichhia chu ava pan hnaya a kut eng sakadir ringota alo hmuh tir ve mai bokin a kut zung te chu alo bung ngeya zirtir tu fanu nge chu alo ni adot le chuan Hello Kitty twal thana he hi chu atak taka thleng ti hriat chian ania larpo ala thleng hi a mitam zok chuan in hriat to po karing kumsanga zakwa somkwa pakwa mei thla a thleng ni in tlerol kumsom pathum mi borvel hi police station a kalin nupakhatina ti thai reng china chunu chu electric wire thlun be ni in a thi thlengin an ngai sa ti thu a chil chin thu police ne na chon report a heti hunla hian police ti chuan mi bawzon lai me kan lo neya alan dan le tlerol thil report a pian mangle mel manga soi chu alo in mil fu bok tlerol thil report chu bo zuin chui chian an ril ruka Granville Road 31 a flat pakhat an enchianga chuta chuan Hello Kitty naw teleman hmu a chunga chuan hmeichhelu alo om hetia an ngai sakhi fan me yi ni in night club a thok thin ani a kumsom ni mi chawalani batam takanei ti an she chuak bok atira chuan abane ina te kutwara thi ani an ringa thenkha chuan mafia hau tha ani te an ring ma se an han chui chiang tak taka a report tu tlerol kumsom pathum mi lekha he twal thana hian a inrol ve ti an she chuak ta ani abial pate thian housing a telin he nu hi a thi thleng an lo ngai sa ti na ni a ti chuan an mi tha nu thla hian ti thai zuin in pang turin alo nor thin ani Fox Demon hau hi hmeichhe mawi le nal em mipa hip the angber turin anin lana mipa an zem buai ta thina hetia an thlem thluk mipa te hi an thata an thine mo thi sen chu nal taka an dan reng theina nan ma mo a an ei thin ruang charan oma an dang veke mo an thina lo om lo ani chuan Fox Demon thil tia an pu mai thin ani adot le chuan ramhuai leise hetiang thlasang hi twal thi emo thi tura an chung thu an rel te thathin rim ni in an ngaya an thi na hmuna an sang thin mi thi to ti hriat takin an hring dang bela an leise tak chu an ka awai chhuak zur bok an ma ni zom turin mi an som thina i zom don ani chuan nangma le nangma in ti hlumangai thilan ti thei emema hetiang thlasang hi i hmu ani chuan an bitum turin ni ti na ni mai adot le chuan nugui hi adam lain achunga mi tuemo diklo takin an che a phuba la turin thi na ata aron thaule ani hanti meiche chunga moilo tak taka che thin mi pa to phot chu ave zela a hmel ma en veka an laka phuba lakdan kong ha zong thin Shoigui hi chu tuya tla hlum te thla ni in an tlak hlum na tuya an sang thina an bularon hleu an lo chang thina anom na bul hnaya tuiron cheng te chumanin tui chung thuk taka an hnuk luta tui chunga chuan an thi ve ta thina chutianga an ti hlum te thla po chu an ma ni yang che in Shoiguya achang le thina achang chuan an bitum te taksa a lutin minungangin anom le thei bokani anti atop berna tan chuan Chinese vampire Jiangshi hetiang hi zombie le vampire chopol deu rewan nia thina tangin an ron thaule a an tumber chumi tha a an tharau hip chwa ani chuna chuan an kwang chunga emo puk thima anoma zana zombie ang maya wak chhuakin mipoi soilawan ve thin minungla tharau hip chhuakin an ti hlum theya rurau le ti sa them mangin mishing taksa an siam thei boka
an vun hi a hring dang deuh ngula mit sen rum mai le kutin sei le hriam em mai an nei ani. Ole tonjuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota atop thlenga min lo ngai thlak saka wangin kalom em a khongai takin ka channel hi min lo subscribe sak ve don nia.